ni tin i swanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina kan ngai thla khaule tur chu tharau le thu takhi mun khatan ni ti ani don ani johana bungruk chang somruk pathum tinung tu chu tharawani ti sa chu engma a atlak tlai lo in hne na thu ka soite hi tharawani nun na po ani i swat chuan ti sa a nilovin tharawa changzokin nun na aron chhuah thua soya a soina te hi ti sa na a anlu thuk em awangin pathian thu tak hlok na an mu ve theilo ani pathian thu takin kan taksa a hlok na min pechin thauma sela thu chu tharawani angin tharawa changa hria thiam turani thu chu tharawani awangin a omzadik tak she thiam tur chuan tharawa kan om renga ngai ani pathian thu chu le khapuana inziak chau hi ani lawa thu chu i swa hi ani a khovela eng thu ma ma in tharau khovela chuan tharau thiang hlimin alo ziak lok vek to a thu chu ti sa a i swa le a thu tak en tir na chawani a pathian thok khum dik le in nga na tla kani a nima asela tharawa changa hria thiam na kan chan lo ero chuan a hlok na kan tel theidon lawani hei wang hi ani mitam takin bible chiarin an chin chia mau po in ara an sengin an hlok pui theilo mishing taksa in cho achanga nun na nei zelang hian kan tharau taksa hian pathian thu taka changa nun na cho kan nei ve china i swana soyangin athu soya piang chuti sa a nilovin tharawa zo kani tharau thu tak kan hria du chuan bible hi tharau le thu takani angin kan ring tur ni a tharau shwaya kan om du chuan pathian thu tak hi kan zomangai ani tharau thiang hlim o kan sheduani chuan pathian thu tak in ziak hi kan ngai thaturani a tharau le thu tak chu mun khat ani si a lalpan kan zatan mal som ro se amen